Ka phawt dawn lo. Kum engzat nge a nih nge an lo tih tawh ang zep miah loh chuan ih a nu hian a zep pui emaw ni le tih na thinlung a lo chhuak a ni. Tuna thil nih danah hian engmah a tawng chhuak lo va, a pain a tawng chhuak a, thiamthu te a sawi a, a dik e dik lo e engmah kan sawi thei lo. Tunge a tisual tu tih pawh kan sawi thei lo. Amah erawh chu medical term atanga ngaihtuah chuan a dik lo hul hual a ni. Tichuan a nu khan ka bual a, ah a nu a pi khan ah a mawngah te pawn hnuai engkim a la fel fai vek a tih chuan medical term atanga an sawi a kan doctor kan mithiam ten an sawi chuan kum khat chuang maw kum khat dawn a lo ni tawh a, kha thil kha a zep pui em mawni le tih kha question kha a awm ta a ni. A nu chu a a nu hian a zep pui mawni le? Ngatinge tun thleng a a ngawih le? Fa kan nei a, mahni fa pawh khatiang a harsatna mang an an tawh chuan nu zawng zawng te tunah han ka zawt duh cho. I fanu hi mi in, i fapa hi mi in an lo sawi sak chuan kan na vek tiraw? Kan na em em. Khati khawp khan na leh hreawm kha a tuar a ni. Nang angin a awm dawn a ni kha naute kha. Chu chu a nu chuan engtin nge a hriat loh theih? Kei pawh hian zawhna ka ka zawt a ni. Kei pawh nu ka ni, fa pahnih nei tawh ka ni. Kan fate dinhmun hi kan kan chiang thin, nu pangai chuan kan chiang thin. Tah chuan a nu hi a pangai lo em maw ni aw tih kha zawhna a lo awm ve leh ta a ni. Heti khawpa naute ina hliam a tuar hi engtin nge hriat loh theih? A fa a ni lo a mi? Maw? Dik taka sawi chuan tun hma chuan kan kan pi leh kan pu hun lai te kha chuan nuhrawn an hlauhawm thin, an sual thin an ti. Mahse tunah hian a nuhrawn a ni miah lo, amah hringtunu a ni. A hringtunu hian engtin nge a hriat loh theih? Pawn lamah hian a inchhuahpui ngai lo an ti bawk si a, a nuihna pawchawt a a ti a, ama ka chang ngeiin a pa ina sawi danin chuti ni si chu ngati nge a question hlir zawhna hlir a awm a ni. Nu ni tawh zawng zawng tuna ka thusawi lo ngaithla tute pawh nu ni tawh zawng zawng chuan in fate nai hi intuar thei dawn em ni? Na taka an awm lai hi in en thei dawn em ni? Chutianga en theitu chu nu ni tlak a ni dawn em ni? Nu a ni lo tih hi keimah chuan nu ah ka pawm thei lo a ni. Setana thil tih theihna a ni zawk ang hetiang a nih chuan a theih loh. Mihring tung chho a kal Pathianin a min siam dan anga Awm ve mihring nih phungah chuan thil theih loh bur a ni. He thil hi ramhuai thil tih theihna zawk nge ni ang? An thluakah hian eng nge awm ang tih hi ni. A titu chu tu pawh lo ni rawh se, a titu chu misual tawp khawk a ni. Nichinah pawh khan an sawi a, aw thi khawp hialin hrem ni rawh se tih te pawh a lo awm a ni. Chumi a nih piah lamah chuan inchhung enkawl tunu, In enkawltute a chhungte hi ka dem takzet. Mahni bula awm changa veia vuan reng, pawm reng, kuah reng, mutpui reng, engtin nge kha khan hriat loh theih? Chutah sawn naupua te an awm an pahnih sawn an fate chanchin chu an hre chiang dawn lutuk. An an rumin an chahin an rilru natin maw naupang pawh hian an rilru na thin a ni. Chung zawng zawngah chuan nun kan tuar a, zanah pawh kan mu thei lo thin. Mahse tun thleng hian ngati nge ah nu kan nihpui tuna naute nu hian engmah la sawi lo a, thup hi a nei zawk em ni tih hi kan zawn a ni e. Thup hi i nei zawk em ni? Hei hi kan zawt che, khawngaihin i fa i fanu hi i hmangaih a nih chuan a dikna chanvo hi khawngaihin pe rawh. Khawngaih takin a dikna chanvo hi pe rawh. A hrem ngai chu hrem tir rawh. I bul hnai ami i chhungkua pawh ni rawh se. I hnaivai mi pawh lo ni rawh se, khawngaih takin nu i nih a, hmangaihna i nei a, Pathian ṭih mi i nih chuan misual chu hrem in chhuak rawh se, hrem ti rawh, khawngaih takin ka ngen che, naute nu hi ka hre lo che, mahse ka ngen ngawih ngawih che a ni, hmangaihna i nei ve I nei ve ngai nih chuan ka sawm che ni Pathian hmingin ka sawm che. Aw hei tunah hian Pi Vanram Chhuangi a lo a rawn kal a, ani pawn thusawina min neih sak.